ni tin iswa nen ngai thatu zong te tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan thildang zong aya bum mang ber ti kan ngai thlau le don ani Jeremia bung som pasari changkwa thinlung hi thil zong ain bum mang ber chelai let der ani a tu in nge she thiam theyang ama sabera chuan he thinlung nu pum chunga changa kan pian chwa pui thinlung kan nei sa hi chu pathiana changa chhuak ani lova sitena thinlung bum tu thinlung ani ti hi kan pom phot apoi mo hle ani bo chiat ma khan adama chuan ama thinlung a ring lova pathian thinlung a trom puya angai dan adu dan achakna a ring lova pathian thu chau ringin anungani ma se bo chiat na awangin adama chuan pathian thu ain ama thinlung chu aring ta a pathian in tha ati chu a thinlung chuan tha ati thei ta hau lova pathian in thalo ati chu a thinlung chuan tha ati si ani chu thinlung chuan pathian a do tatlat mai ni chu pathian do tu ani awangin swal alo ni ta a chu thinlung setana thinlung kan pian chwa pui nge chu lalpan ti hluma thinlung thar Krista min pe ka tumani Ezekiel abung som thum paruka chuan thinlung thar ka pe cheu in chunga tharau thar ka daang in ti sa ata thinlung lung anga sak chu kalabawanga thinlung ti sa anga nem ka pezo kang cheu alo ti ani ing angpo in langlama felin thil thatam takti in sum thein mi in min fakma sela pathian thinlunga chuan tling zo renga thei talo chung rila khakna huat na akhat thinlung kan putawangin lan chwa hun anei le thowa akom chi afaya achung chu abol hlo thowani thil ton zela in thlak danglam mai thinlung alo ni a pathian thuwa in pol hona le mi in pathian awanga min ngai san don chuan pathian mi ber anga langlo hlau em thinlung pathian awanga kan mual pho don chuan khovel mi ni shele mia silo alang ro puina tur le moina tur ni oma pianga thlanga mi hmu lo ani chuan aru ka thil swal ti a shele chuang mia lo ke nge po hi hetiang thinlung hian min lova bum rei em chung rila mi shiat mia lawa chuan swal lang em si lo thiam le dik in chan chop le mai mishing mit hmuah chuan thiam changin kalang thina ma se pathian mit hmuah chuan he thinlung hian min lo bum kwal maya mi bol hlo le ten om mai kaloni chu wangin Krista chu ka thinlung thlak thlengna atan kalo mamo ta ani he thinlung kan nei hian min bum ne ema a chen langlama a chhuaka a chen chung rila min thup kwal sak mai ani chu wangin he kan thinlung bol hlo kan pian chwa pui nge min bum tu hi shim huna kan tlak pui turani awangin pathian chuan min khongai awangin Krista chu thinlung thar min peturin leya aron kaltir ti kan she cheu ome kan thinlung hi ron repera ron ti fai ve katum lova he kan thinlung hi thlana phumbawin Krista thinlung thar chu kan lo trom pui ta zo kani chu thinlung Krista a min pek nge chu ring lo thei turin setana hian kan mishing hlui thinlung zok mangkhan dikmel tak mangin min bum le chin ma se Krista thinlung thar beram no thisena ti thiang hlim ani to zok na kha rin na in lo din pui zelang che lalpa chuan heti hianati mishing rin chana mishing ban chakna ringa
lalpa hui san na thin lung nei tu chu an chedung in omro se ngai thatu zong zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen So